ole thlir tu te zawa in chi bai vek ule vo in chu cher nge nge na kan senga rang takin kan sei don nimbu tui hoizu tui ml zan hi som nga tuin chuang so nga chuan khamia khanin nimbu tui le hoizu 10 ml nimbu tui 15 ml kha in mix anga chuan jing thon hi ma engma ma in thinang keima nge na ka proof to ani a thakhat chungin ke ji thum le chan ve in kalos mana jing thol hi ma in anga thil dang engma in tur ni chu chuan chu cher na ni ta ni chuan chei khama hetiang chia khan in le chuan thauna na man thei le boka hei hi a the em lo practice ve ro u in dai vok angai lawa kan chaw lawa taksa min vong har wang boka lo ti ve chin don unia ka soi am chuan thil dang vak ngai lawa chuan join in bu kha e vak lo ula bu e vak lo in so me khain lo e teu boka nga chuan in lo cher ve don nya keima hi ke ji som sari pali tangin som ru pariya da ka tla thei ni chu hetiang ka practice ngan ta chuang chuain cher in du tak chuan taima takin lo in ve tluk dot unia thlir tu te in zawa in lam thur ka hrila cha u